Christine Dini Smart hi February ni somni saka jakwa somsari pasari khan Germany a pianga an unaw hi pathuman ni a meiche pahni le mi pa pakhat an nia ama hinula leitling zet mai ania mizo mi pa jinga chen lo tur kan tam hle ome fituk le in chi khat la ya sang ani anu le pa hi ziti tu an nia an fa te hi le khathiap tak ni vek se an dua in lama po thei top chuin le khan ziti 3 na chung ko lim tak in po tak le in thalel tak an ni nge a Christine nu le pa te hian an fa te ma khwa thlirin Germany omreng ai chuan USA lama pem thlak thazokin an feta a ti chuan Christine te no pan lai hian USA an pem puita a Stockton California anin beng belta ani Christine nu le pa te hian fa te an kol konga an tang dun thaboka Christine te unaw po an fel tlangin an nu le pa te du ber le khathiam tak an ni chho hlom boka an fa ten lo puitling chho ve zela kumsang khajikwa somkwa panga lo her chuam meu chuan chung ko lim tak te po in thana lo hundon tareng mai Christine chu zirna sang jok zir turin collegial lo zom ve don ta a ama po phura collegial rapha han om ve ta mai chu mumangram te po ang lek lek zokin a hriala phurvia ve ti lo chuan ale lama chuan alunga leng lok em thunga anu le pa ama mangai em tu atana thei top chua be thin tu te kalsana ngai tur le a thian thamper aunaw te pani a kalsana ngai tur chuan atilungai lo thei lo ani phur tak le lungleng ru tak si in Christine po chuan azirna chunjom tu chuan ai po cha chawtan ta a aluna mun tur te po ti felani to a California Polytechnic State University alu don ani hetia an fanu in collegial alo chuang kai ve ta chu anu le pa pon loma mi fa te tluk lo ma se an fanu Christine hi an chuang ril ru ve hle thunga nu le pa ten an fa te an zil thinang bokin Christine nu le pa po hian an fanu hi an zil mol renga ale khazir lai ba ngai tu lo tur te alung chang moi tak chu pureng tur le thian sol kom lo tur ten an fui boka in thalel tak chungin an in thren ni chu aron thleng ta a Christine point aluna tur college lampan chuan khwar ru tak chungin a chung te a hmangai em le angai em ta chu akal san ve ta ani Christine po college a chuan alut ve ta nge ya chung kwa kalsana mundang la khosangai lo ti taka atir lama kha chuan a khwa harin alunga leng thei em a anu le pa au naw te ngai ngoya hole mai te po adu rum chhuin ani mase atumaru em awang le khathiam tak ni turanu le pa te fuina chu a hrerenga azir lai thataka azir zo ma chu hole mai atum lo thung ani ni aliama Christine point an college thar chun wa mati tran ve ta viau mai thian thar thatak tak a char boka a college lu tir lam nen chuan a borok po adang ta a roommate la aming puya lo line zel bok nen anin kom ngei ta phian boka a chung te angai na po atla hiam ve ta dewa angai lo chu ani hau chuang om lo ve alo pan lai atonga anu le paten uluk takan en kolani na chu college a po alang chhauta zela ang class a po ati thapol tak ani chhauta zel boka ama mel riat tu te po an tam tula ama Christine nge po in an college chu arin ai takin nuamati ta a college alu tong khan chol alla nei le lawa achung te po alla hule me lawa college nuam ti viau to ma se achung te mu hla na hak le tho ani classic cholalo huna Christine po phur takin anin lampanin hove ta a hunrei takin huto lawan ni wangin nuaman titlang lea Christine cham chung chuan unaw te point thian dangan kom lo ati thei hial ome anu le pa point an fanu hi an lo ngai man hle a mel anan mu chu soi ngai lovin an nu pa mela an hlim zia alang theya an hlim tu zia kan chuang to thiam mai ome chol manga an fanu lo holai chu rem changa la in chung ko program hlimom tak an buat saya tu dang an ngai bik lo an chung kuain an hlim tok em ani Christine point ama mangai ngoi tu te bula hun man chun wa matia college lama a thian te po a thei hil thak ti la kan soi sual kher lo mai thei ani chutia hlim taka chung kwa hunan man lai chuan zirna chunjom tura Christine kala lo hun le don tareng mai chol amang don choi moti la ya kal lo hun le tamai chu Christine pon thriam ati hle a chung te thajar nuai om chu ala thalal em sia ma se kal lo ngot a thei si lawa in thalel tak chungin Christine chuan anu le pa le unaw te pani chu a thaliam le ta ani Christine te point semester thar an tran le to ama ang thoin azir la ya po athiam thei pol tak ani chhole ta zela
thian po ma zong ai na nga tai moti hial tur ania thian po kom tam ve ta hle mai a thian ten en hun hlimom tak takan manga heti chung hian Christini chuan fing takin thian khom hun le khazir hun a thlir rang thiam tlat thung college lu tir tang khan pathian ni tlai piang in anu le pa te chu phone in la besat zat renga chol manga hoa college lu le nu point he thil hi ala chunjom tarenga ka tuana a hun man dan le anzir laia ma son dan chung chang te a hrila a chung te point an mani lam chan chin an thril thin boka pathian ni hi an ngak hnal thin tlang hle ome a chan chu an fanu an biak po thei hun khani miawa an fanu hun man dan te zirnalama ma ason zia te an thriat hian Christine nu le papon lom thrina engtik ni an mo chuan an fanu hi tu emo tak alani ngei an be sei tlata chu an be sei na chuan an nun po ati hlim zual pha thrin reng ani Christine po harsana le boina nei lovin azirlai chunjom ve zela me ni somni pali alo her chuka zirtop ni ani nge a thulomom tak khriltura nei wangin zirtop ni mani se achung te chu biak tumina kol ta a ma se nu le pa te hi na thoka an lo boy lai takani wangin tu ma chu a kol tlang thei ta chuang lem play lawa a kol chu chang tu nom lawa wangin Christine chuan voicemail a thon ta a chanchin lomam deuh hril tu cheu ka nei phone in chang thei si lawa kanin biak hun pa ngai pathian nia garom bele jok dong cheu nia lodam ze lang cheu keipo kadam ze le ti a thon ta a Christine o atong hian ama po hlim ti a hriata ozang khai tak phur takin atong ti a voicemail atong hian a hriat thei ome pathian nia ron thlenga achung te chuan Christine call an lo chang tarana ma se Christine call don tu reng om ta si lo ani Christine nanu le apa call ni kha zirtop ni ania anu le paten a call an chan thei lo nu khan voicemail athon ti po an soi to a khamin nu khan Christine le athrian te chu zana leng chuak turin an in siam tan ta a exam lai ten ni lo hi chuan Christine te college a zirlai hostelom te chu zirtop ni zan hi chuan an leng chuak thrin reng ani Christine le athrian pani te po uluk taka dar thlang ma dar kar enga mozat anin en nu chuan leng chuak tu chuan an chuak ve ta a khoilam ngen pandon ti po an thre chuang lawa hemi zan hian an chuak mol ve deuh top mai ani ome pickup truck nuwa an thian ho chuan chuanga khoilam nge an pandon ti po an la hreta chuang lawa hetia kalna lam tur po hremu mal chuang lawan om lai hian an classmate pakhat raina chuan an campus atong hlawak lawa birthday lom ti an hreta a Christine ber chuan raina birthday lom na tel ve chu arot ta a ma se arot na hi athian te hian pompui harsa an ti vio mai achan chu raina le athian te an thre chianga a birthday lom dan tur po a boruak an chiang em a hei wang hian Christine rot na hi zom ti vio ma se an pompui thei talo ani kalna tur dang an hriat chuan lo awangin Christine chuan athian te chu kal du lo ma se ama in akal mai tur thu ati thluta a chutia Christine in ama chau po kala tum tak si awang chuan athian te chuan raina te in thlen ma deuh thleng chuan wathla ta a zana rei deuh to awangin athian te chuan an ho san ta a Christine ro raina birthday lom na lampan chuan amai na kalta ani Christine chuan raina te in chu awathleng ta nge ya raina te in chunga walu chuan college party an ti thwin dan dik tak mai nan lo phusuaw sowa te bring takin an lo play ya a thren an lo lama a thren in zu an lo ina a thren mu le mal nei lovin a rem lai an lo mungu boka biakla kan om meu lo jingdar ni arik meu chuan chepe loi anom talawa an party boruak po achuai tarai mai hemi zana raina te ina kal zong te an rui hlom le a jingdar ni apel chuan mani chen na lampan chuan an hota sap loma zilai ho zinga hian Shirley Anderson le Tim Davis te po an tela chutia an chen na lampana uncle dun lai chuan mi in kota rem lo seta Christine lo mureng chu an muta a an vapan naya Christine po alo mutui hle mai chutia mi in kota mut ngot chu dikin an threlawa Christine chung kai thawa a chen na thlenga thla tu chuan an hruai ta a Christine po in lom thu soi pa in Shirley le Tim Davis ate chu azui ta a chen na lampan chuan an pathum chuan an kalta nak loma chutian kal lai chuan zirlai pakhat Paul Flores an ti chuan aron hmuwa an ni pathum chu aron fin ve ta ti chuan an pali chuan Christine chen na lampan chuan an kalta
Christine puitu zinga pakhat Tim Davis hi campus sunga cheng ani ve chi lo awang le Paul Flores and Christine chu thla a in huam tho awangin ama chena lampan chuan a trin san ta a tuna chuan Paul Flores le Shirley Anderson ten Christine chu an kalpui ta thung ani Tim Davis aliam nu hian Paul chuan Christine chu ata chei deuh tariau maya an zinga kalve Shirley po chu nok ati tran ta viau mai boka Shirley hena chuan trin san ve to mai tur le ama Christine chu a thla thei thu a hrila ma se Shirley ngai a tha thei tat lo trin san a hnekin a zui ve ta zel zoka Paul la in nok ati tul boxi an campus sunga kongpeng thuam pakhat an thlen chuan Paul a bok chuan Shirley chu ho to mai turin ati le a Shirley chen na hi Christine chen na a train a hladeu hleka Paul a ero Christine te chen na bul loka omani thung chutia Paul an ho tura atur chena wang le Paul a chuan Christine chu a chen na thlenga thla a in tiam wang chuan Shirley po chuan trin san zai a rel ve ta a chutia kalson tuma a om lai tak chuan Paul a hian good night kiss ala phu zui boka ma se Shirley hian chutiang chuti sakatum hau lo thung anin mang thwan hu chuan Shirley chuan an chen na lama pana ngai thalutuk lo chuan han hoi le ta Paul le Christine te kal dun nak chu a thlir zuya Christine chu nungdama a mu nun ber tu ti reng a hrebik si lo pathian nia an fanui na ron biak tak lo awangin Christine nu le pa chuan mak an ti dewa ma se kar top te nia a thian te nen hunan manganga arong kol ta lo mai ani an ringa ngai that lo na em po an nei ran lo ani thotan nia chuan ron biak nge an ringa an rina nge chuan an phone chu ron rita a anu chuan a fanu o hriat be sei takin phone chu phut takin han la a ma se a fanu o ozong alo ni si lo aron betu chu a fanu te college campus a an security ania an fanu chu anin lama a om lo aron zot tatlat mai he thua hriat rual hian Christine nu dini si chu azoi noka a fanu chunga enge mothil thalo tak a thleng ti aril ruwa a chiang hal ema heti lai hian Christine te college campus security lam chuan Christine hi enge mothila azin chuak lok anga aron hole mai an ring thunga kar khat lai aliam hnuwa po malak na em an la nei ran lo hei tak hi Christine chung tele ama mangai em tu te tan chuan arun thlaka thunei tu te chu an chemuang an ti lo thei lo ani kar ni zet aliam ta mo tia campus security te chuan Christine chu mi bozon ngai ni nan report ve ta chawa ti chuan mei ni somni panga sangha jakwa somkwa paruk jing lama Christine nungdama munung ber tu te chu tu Zofia turin ang kota ani tu Zofia turan ko te hi Christine thla tu te pathum Tim Davis Cheryl Anderson le Paul Flores te ania an hena tang hian enga motak khriat thei anin be seya ma se an be sei angin thulhom thatak ero an mu thei lo thung atop thlenga Christine thla tu om chun Paul hi thuan Zofia lai hian amita hliam auma amaya kutin sei taka hamna nu ma om tel boka heti chung hian police chuan thuan Zofia nu hian an chua vele tamai boka evidence om thei zong churang taka la khom thin ani lain Christine bo chung changa evidence om thei turom reng chula khom a hnekin ti bo danan zong emoti mai tur ani Christine chen na building te chu antifaya hei ba ka hian an rin hlel ber Paul chen na room number 128 po chu university lam ho tu ten antifai tir ta vek jok ani hetianga university hostel antifai tamai hian Christine Luna University te hian mingchiat an hlau wang ani thei mayam ti chu zona lian tak ani ta ani hunaliam le dewa Christine bo chung changa thuthar hriat tur engma alom lo Tim Davis Cheryl Anderson le Paul Flores te po chu thu Zofia turin an la le ta a mason na ro alom lo thung Paul po amita hliam ator chan le aban vela hliam ator chan te chu an zot tangeya a chan engma hriat lo thua soi vele maya police te po chuan Paul thu soi hi an ring ani check aniang chu an chua zui vele tamai boka Paul roommate point Paul hian Christine chu a chen na thleng a thla thu a soya heti rual hian Khamizan Khan Paul hna Christine chu engtin nge ati azo chuan Paul chuan Christine chu kanu le pa bula kada tin fiam thu a tho zui mai boka Paul fiam thu tho hi a hun lai khan ngai tua zui ani vak lawa anu dewan han ngai tua zui chuan a fiam thu tho a hian thudi kaum thei mayang a ti tur thil a theng tlat mai
Christini bawa tronga anin ni na Paul anu le pa hian anin pakhat chu an siam thra a an kot zol chu simenin an chung bur maya hei tak hi mi tam tak chuan Christini an phum na ani an rin pha tareng ani tuna kan soi mek Paul ate in hi an mani an chengai lawa lua don om changin midang an lua tir mai thwina an kot zol simen an chun lai hian anin hi tu man an lua lawa hetia manmo taka Christini bawa tronga ni na manmo taka an kot zol simen an chung tamai hi amak ve renga Paul la in fiam thuin Christini chukanu le pa bula kada alo ti ve bok nen mitam takin Paul ate chung chuan he hmuna hian Christini chu an phum nge ani an rin pha ta ani Christini bawa tronga kar khat nuwa Paul ate in hi lua tu nom vele ta a reipon lua ma in Paul ate in lua tu hian thil dang lam tak pakhat mei che beng be a char thu police ne na a reporta police te ro in beng be an char thu hi Christini nu le pa an thil lo thung anu dewa beng be char tu zok hian Christini nu chu abe pop ta lawa hetatang hian Paul ate ina mei che beng be an char thu hi Christini nu le pa te hian an treve ta chawa filfiat an ni lo chuan lung oi lovin mak an ti hle a Christini nu chuan afanu beng be ngai na em pian mang le aum dan soite chu Paul ate in lua tu ina abeng be charnen hian ai nang che chia tin Christini bo nuwa aruman en fel po khan abeng be ngai na tak hi aruma mu tu raum lo Christini nu le pa chuan police ne na beng be chu chhuizui tu ren an nge na ma se police chuan beng be chu anti bo emo adana chin an thriat lo thu soin chhuizui har sat to zia an lo fil thunga Christini nu le pa tan chuan a be don thlak thrin hle ani tuna chuan Christini bo na po kumli don aloni ta kumli don ani nu hian police te chuan Paula in chu andap vele nu noa Christini bawa tronga ni na leka an kot zol simen an chun tak ero lai che tan tum chuang lawa freteng chunga engwanga lai che lo nge an ni ti an zo chuan police te chuan simen lai che tura thu pek an ni lo thu an soya an che dan atang hi chuan police hian Christini hi zon chua tak tak an tum lo te po ang lek ni Christini chung te chuan an soi mei ni som ni panga sang ni le patni alo her chuaka Christini chanchin thar reng hriat turom tak lo wangin official takin mithi ani thu hi an nem het ta a chung te ril ruan hle mai an fanu mangai em chu lak sakin an oma hemi pi alama an ril ru tin ale em tu chu an fanu lak bo sak tu chu zon chu alani lo hi ani an fanu lak bo sak tu chu tun thlengin zalen takin alo mangti arin theya hei tak hi an ril ru tin a zual em tu chu ani ome abo zana tha tu Paula hi rin hlel per ni ma se finfiana thatak awm si lo wangin tun thlengin ani po hi zalen takin alom ve mek bok ani an fanu an mangai em an duat ngoi chu tu ti hriat lawin an lak bo saka an ril ru an em a ti thei ero an nei si lo chui chu tumin kong rong an dapa kong om zong chu an dap kim hial to me ma se engma mason na turan mu thei si lo Christini nu le pa te po an be adong trin hle mai be dong takakum tam takanom nuwa an tan be se na chate aron lang vele tranta chu kumin sang ni som ni April ni som ni pani khan thunei tu te chuan an mirin hlel per Paula in chu an dap le ta a hemi tum hian eng mo chu an mu chuak ni nan soya ma seng thil berngen mu chua Christini that tu ani nge ti fin na tur mu chuan nem ti po an la puang za theiri lo thung ani maktak maya Christini bo chung chang le tun thlenga mo phur tu zon chu alani lo ti hreve tu FBI agent retire to pakhat chuan Christini nu le pa te chu be popin a theyang to ka malak puya tum thu a hrila engtik ni ai mo chuan Christini da thatu hi man chuak nge ani tu thu a hril boka hei hian Christini nu le pa po atilom nge mai ril runa taka kum tam takanom nuwa an tan kol alo eng ve tran det deta an be siang takin an fanu da thatu hi an sui chuak angem ti chu hun lo lakal zel turin al fril don ani